Sam somli pathum na o pathian ro mirel la pathian ngai sak lo nam chunga hian ka thu mi soi puyang che o mi bum mang mi dik lo laka hian mi chan himang che nang chu ka chakna pathian ni si a enga nge mi thlau thlak le enga nge do tu hne chian awanga lungai ka van ruai thin le o I eng le I thu tak chu tir chuak la an ni chuan mi hruai sela itlang thiang hlim le iom na te chu mi thlen ro se chu ti chuan pathian mai cham kianga ka kalang pathian kalim em na kianga chuan o pathian chingchangin ka fak bokang che o kanun na enga ngei kun reng enga nge ka chunga hiani buai ni pathian be seiro ama chu kala fak don si a ka mel ti dam tu le ka pathian chu